Exodus bung 15. Aw Lalpa, Pathiante zingah hian nang ang hi tunge awm le? Thianghlimna lama ropui leh fak tlak nihna lama zahawm leh thil makte ti thin hi nang ang tunge awm le? Kan Bible chang chhir atang khanin kan thusawi tur awm ang chu kan hriat theih ruak kan ring a. Vawiina thupui atana kan thlan chu Pathian fak tih a ni a. Helai hmuna lo kal te hian Pathian kan fak tawk em tih kha vawiini hian han inzawt ila thalai kalkhawm te hian harsatna hmachhawn dan tha em em mai chu Pathian fak hi lo nia. Pathian kan fak hian kan harsatna te Tam tak kha amah kan fak avang khan min theihnghilh tir a, chu chuan thinlungah lawmna min pe thin a, kan tan chakna a lo ni thin a ni Pathian fak kha. Engvang nge Pathian chu kan fak ang, enge fak kher a tulna kan lo ti mai thei a. Hmasa berah chuanin chatuana boral tur chatuan nuna min pe leh a, chuvang chuan amah hi fak em em tur kan ni tih kan hriatna pawimawhin kan hria a. Eden bawhchhiatna avanga boral mai tawh tur kha Pathianin a fapa mihringah lo chantirin chatuan nunna kan nei leh theihna turin Kraws-ah kan tan a rawn inhlan a ni. A dawt lehah chuanin damna ei leh in sil leh fen tur te min pe a, kan mamawh engkim min pe a, min pe mai ni loin a la duh tawk mai lo a min lak pek zel dawn avangin Pathian hi fak phu Pathian a ni tih kha han hre leh ta ila. Ei tur min pe ni mai lo a, ei thei ten min siam a tiraw, kan duh zawng zawng ei thei ten min han siam te hi amah kan fakna chhan tur lian tak niin kan hria a. Tichuan a pathumnaah chuanin a hnenah hian kan mamawh zawng zawng a awm avang hianin Pathian hi chu fak tur kan ni. Amah ringa fak leh chawimawi hi kan tih tur hi vawiina lo kal te hian a va ni em? Malsawmna hnar a nih vang te tiraw? Tin, fak leh chawimawi loh ai chuan fak leh chawimawi hi kan tan a that em avang hianin Pathian hi chu fak ngawih ngawih tur kan ni tih kha han hrit leh ta ila kan duh a. Nehemia bungriat chang sawmah chuanin Lalpa chunga lawmna chu in chakna a ni si a ti. Lalpa chunga kan lawm chuan chakna kan nei dawn, Pathian kan fak chuan chakna hi kan nei zel dawn a ni tih kha he vawiinah hian han hre thar leh ila kan duh a. Rawm bung riat bunga chang riatah chuanin nimahsela Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, misualte kan nih laia Krista kan aia thih avang khanin ringtute hi enge kan beisei? Vawiina helai hmuna lo kalte hian helai hmunin engvanga lo inkhawm nge kan nih? Engvanga Pathian hi fak a, Pathian hi be thin nge kan nih kan tih chuan khawvel kan chhuahsan hunah kan kalna tur vanram thlen loh kan hlau a ni tiraw? Vanram thlen tum vek a rawn kal khawm kan ni helai hmuna lo kal te hi. Khawvelah sakhaw hrang hrang kan awm a, Pathian pawh chi hrang hrang kan nei a ni. Marawh chu kan Pathian chu danglam bik em em a, china kan chhir ang khanin Pathian ti zingah hian nang ang tunge awm le? Thianghnilna ropui leh fak tlak nihna la a, zahawm leh thil mak te ti thinin nang ang tunge awm? Khawvelah hian a ni lo chu Pathian dang hian awm lo a ni. Pathian dang sakhaw hrang hrang betute pawn an nei ve, amaherawh chu kan Pathian tih theih ang hi an ti ve thei lo a ni. Khawvela sakhaw dang tam tak Pathian te a thil ti thei Pathian kan nei ringawt pawh hi fak tlak a ni. Vawiinah hian Psalm 13 naah chuanin ni chhuahna atanga a tlakna thlengin Lalpa chu fak tur a ni tih ziak kan hmu a ni. Vawiinah hian chu kan Pathian ngei chu fak turin kan kal khawm a, kan fel vang te, kan that bik vang te, Kan mawi biau viau bik avang te, midangte aia kan chung nun bik avang te a helai hmun a lo kal hi kan ni lo a ni. Chung avang a lo kal maw fel intih viau avang te, tling intih viau avang te, nalh bik riau a inhriat avang a lo kal chu tumah kan awm ka ring lo. Pathian ropui ber neitute kan ni a, chuvang chuan amah fak turin helai hmunah hian kan lo kal khawm a ni. Amah hi a phu ang tawkin kan fak tawk lo ang tih hi vawiini hian a va hlauhawm em tiraw? Vanram panna kawng kan zawh mekah hianin amah faka, amah nen leng duna kan thil tihnaah, kan faknaah, thil kan tih keimahni mamawh kan tihnaah pawh Isua hi tel ve se la tiraw? Amah faka kan leng dun a nih phawt chuan vanram chu kan tana buatsaih a ni tih Min hrilh vek a ni. Chu chu vawiina helai hmuna lo kal te hianin i hre thar leh ang u tih kha kan sawi duh a ni. Marawh chu mihring kan nia, famkim lo kan nia, Fak hi har kan ti thin ni tiraw? Pathian kan fak loh, kan fak theih loh chhan hrang hrang te pawh a inang lo maithei. A then chu kan chhungkaw dinhmun avang te pawh a ni ang. A then chu kan zirna avang te, tiraw, kan exam-na kan tih that lo vang te, kan hna dilah kan tlin theih lo vang te, kan eizawnnaah kan tluan lo vang te pawh a ni maithei. Mar chu ti hian han ngaihtuah ila, chhungkua tha tak min petu kha tunge? Pathian fak fak phu Pathian kha a ni. Exam ka tling lo, ka lungngai, exam thei tura hun tha min petu kha tunge? Pathian. Eizawnna nei thei tura, eizawnna ngaihtuah ngaihtuah thei tura finna thiamna min petu kha tunge? Pathian. Vawiin a lo kal te hian tawh vuina tur hi kan nei tlem a ni Pathian lakah hian. Vui dawnin a chu tiraw Bible ah kan hmu vui dawnin chu vuina tur remchang hmu nasa ber chu Job-a kha a ni ang tiraw. Setana khanin a neih zawng zawng a laksak a ni. Engkim ti tawp ang, a neih zawng zawng kha a laksak. Marawh chu Pathian a la fak. Engvang nge Pathian a fak kan tih chuanin khawvelin a pek theih loh amah khan a awm. Enge kan tih chuan Lal Isua a ni. Lal Isua kha Setana khan a laksak thei lo. Chuvang chuan Pathian a la fak thei a ni tiraw? Laksak mai mai theih Lal Isua te hi kan lo kawl ve reng em? Vawiin hian helai hmun a lo kal te hian laksak theih loh job-a khan Lal Isua kha a nei a, a neih engkim, engkim a ni tawp khawvela a neih zawng zawng laksak vek a ni. Marawh chu Pathian a la fak thei. Lal Isua neih tlat avangin chu chu vawiinah hianin han hre thar leh ila kan duh a. Nge kan dinhmun, dinhmun a inang lo ang tur a vawiin a lo kal te hi kan dinhmun a inang lo ang, a then chu heta mi, a then chu heta mi, a then chu he sang taka mi te pawh kan ni ang. Marawh chu helai hmunah chuan Pathian fak turin kan lo kal khawm. Pathian chuan ang khat vekin min en helai hmunah hian. Ang khat veka min en avang hianin Pathian hi chu fak ngawih ngawih tur kan ni. Sil leh fen tur ni chinah kan sawi, ei tur min pe a tiraw? Chu mai ni loin kan sawi, amah fakna hun tha min siam sak a, vawiin nia amah fak turin helai hmunah tha lai kan lo kal khawm a ni tiraw? Amaherawh chu Pathian kan faknaah hianin tihsual hi hlauhawm ve em em thung a ni. Mi thenkhat chuan tiraw, mi tam tak chuan an thiamna te, an theihna te hmanga Pathian fak hi an tum thin a ni, fak tur emaw te an ti thin a ni. Then chu kan lo hmanhmawh a tiraw? Helaia dina, helaia lectern-a dina, zai hruaia musician nia, khatiang chauha dinhmun, khatiang dinhmuna din chauha Pathian fak thei emaw te kan lo ti ang tih kha a hlauhawm a. Pathian hianin a ropuina tur hian khawiah pawh awm ila, eng pawh ti ila, hetah awm kher lo mah ila, helai hmunah ding lo mah ila, Amah fak na hun tha hi kan tan min min la buatsaih zel a ni tih hi hria ila, lo hmanhmawh lo ila tiraw. Pathian rorelna kan chungah a lo thlen hunah chuan heta ka din hun a awm ang, heta ka din hun a awm ang, ka solo hun a awm ang, zai ka hruai hun a awm ang tiraw. Kan lo hmanhmawh thin a keini chu tiraw. Amah fak tur hian mi pawimawh ni chauh a Pathian fak te kan lo tum a nih chuan vawinia chuanin kan awm ang ang a Pathian fak hi Pathianin kan tan hian a tha ber a ni tih hi a lo ruat lawk a ni tih hi han ngaihtuah thiam leh daih la tawh rawh. Thalai kalkhawm kan ni a tawh rawh, branch kan branch hruaitu te pawh a ni ang, activity neih that te tawh rawh, sound neih that te, special item neih that changkan te kan inelna a lo ti ang a lo ni ang tih hlawm. Krista hnenah kan member te hi Engzat nge kan hruai? Kan member te tan hian Krista hnaihna kawng hi eng nge kan ruahman tih hi inzawt ta ila. Chutiang ti thei tur chuan kan member ten Pathian tui taka an fak theihna daltu te kan lo ni ang tih te a hlawm. Chuvang chuan vawiin nih hian in en feh ila, Pathian chu vanram pana kan kalna kawngah hianin Pathian fak, Pathian duhzawng tih kha Nge kan chawtui ber leh kan rawngbawlna ina hlen chhuah a tum ni tih kha han hre thar leh ila kan duh a ni. Reform Evangelical Pastor leh lehkhabu ziaktu lar tak mai chuanin mahni indah pawimawh ber chunga Krista dah pawimawh tum chu thil theih a ni lo a ti. Mahni kan inhmuh len chhung chuan keimahniah Krista chu a lang chhuak dawn lo tih chu chiang khawp mai tawh rawh. Krista a lal dawn lo a ni. Keimahni kan mualphona ah chiah Krista chu A lo mawi zawk dawn ni. Tin, thenkhatah chuan tiraw, chanvo te kan han nei, eng eng emaw te kan han nei, ka thiam lo. te kan ti. Pathian fak tur kan thiam a ngai reng reng lo. Then chuanin committee member ah te tiraw kan han inruat a, chanvo eng eng emaw ah drama te pawh aniang chang tur ten kan inruat, ka thiam lo, ka duh vang a ni lo te pawh kan ti thin. Amaherawhchu hei hi Pathianin a pawm lo a ni, chhuan lam a tling lo a ni. Chhuan lam tling ni se tiraw Mosia kha kan hria, Pharaoh inah khanin a duh duh ei thei. Lalna pawh maw rorelna pawh sang tak chang thei tur a ni. Amaherawh chu ke chawhma lama kan thusawitu na sawi ang khan a mite nena tih duh dah tur a thlang. A thlan hma khan engtinge Pathianin a ko a ni tiraw? Pathian khanin Israel fate Aigupta sala an tanna atanga hruai chhuak turin Pathianin a ko a ni. Mahse chhuan lam a siam. Tawngkam ka thiang lo si, ka dang a awk si. Mi tawng mawh ka ni tih te chhuan lam hrang hrang kha a siam a ni. Marawh chu Pathianin a hre vek, Pathianin a hre lo a ni reng reng lo, a pui dawn tih kha Pathianin a hrilh chung pawn tiraw? Mite hnena sawi tura a tih te kha Lalpa chu i hnenah a inlar lo ang te min ti anga min nuih sawng te la ti. Marawh chu Pathianin a tawpah chuan Israel fate hruai turin a tir chhuak ta. Mosia kha a tirah chuan a insit tling a inti lo. Mahsengin tunah chuan engtin nge kan hriat? Hruaitu ropui Mosia tiin kan hre tawh a ni. Pathian duh dan a tirah chuanin amah theihna a en a tling a inti lo. Pathian atang chuanin engkim ka tih theih a lo tih theih vek a ni, tih theih lo a lo awm lo ni tih kha Mosia atang hian a chiang em em a ni. Chu chu vawiin a lo kal, helai hmun a lo kal te pawh hian tiraw, kan thiam zawng te inang lo ang, kan tih theih zawng inang lo ang. Marawh chu Pathianin, Pathian en chunga Pathian duh dana kan kal chuanin Pathian hi keimahni ah a lo lang chhuak ang, a lo mawi mai dawn ni tih kha han hre ta ila. Amaherawh chu keimahni tum dan ten maw, keimahni remhriatna ten Pathian hi kan lo fak ang tih hi hlawm. Lal Saul-a kan hria. Israel faten lal an neih hmasak ber a ni. Zawlnei Samuel-a hmangin Pathianin Israel te lal turin a buatsaih a. Tichuan lal a lo ni. Pathian pawhin nasa takin mal a sawm. Ram nasa takin an la duai duai a, tiraw ram tam takah a lal ram te kha a zau a ni. Amaherawhchu ama duh dan tha a tih angin Pathian kha a be tlat. Amalek ral bei turin Pathianin a tir a. Engkim an ran rual te, an beram te, an bawng thau tha te, mihring zawng zawng that chimit vek turin Pathianin thu a pe. Amaherawhchu chu enge Lal Saula chuanin halral thil hlan atan an lal Agaga te tiraw beram no thau tha te, bawngpa thau tha te kha ka hawn anga Pathian hnenah lawmthu sawi nan inthawi nan ka hlan anga Pathian chu va lawm dawn em a ti. Mahse Samuel-a ziakah engtinge kan hmuh? Halral thil hlan leh inthawina te aiin Lalpa chuan a thuawih chu a lawm zawk lo vem ni? Ngai teh thil hlan aiin thuawih a tha zawk a, beram no thai a thau aiin a thupawm chu tha zawk a ti. Ral ram atanga a thil hawn tha tak tak beram pathau tha te maw i thil tha chi tinreng Pathian hnenah halral thil hlan tan a hlan. Mahse Pathian a lawm miah lo. Enge a dinhmun kan hria. Lal atangin paihthlak a nia, a aiah Davida a lo lal ta a ni. Amah duh danin Pathian heti hian ka ti anga Pathian a lawm anga tih beiseiin ama duh dan remhriatna tha a tih zawngin Pathian hnenah Pathian a chawimawi, Pathian hnenah lawmthu sawi amaherawh chu Pathianin a lo lawm lo. Pathian chuan enge duh a thu awih kha a lo duh daih zawk. A thil hlan chu tha lawm. Pathianin heng hi that chimit vek la engmah hawn lo tura tih kha a hlana a lawm lo. Ni danga a thil hlan kha chu a lawm tho. Thil tha tha Pathian hnenah a hlan thin. Pathian a lawm. Amaherawhchu Pathianin tisuh a tih kha Pathian a lawm ring tlat. Chuvang chuanin Pathianin a lal thutthleng ata a paih thla a, a aiah midang an lal ta a ni. Vawiina helai hmuna lo kal te hian thalai te hian draw Sam 27 ah chuanin vanglai fate chu mi chak kut a thal awm te ang hin ni ti. Kan vanglai hi tiraw, kan vanglai hi kan chak lai ber, thil kan tih theih lai ber a ni. Sam ziaktuin mi chak kut a thal awm a tih hi kan that lai hianin Pathian tana kan tih theih hi a nasat lai ber a ni. Chuvang chuan kan vanglai hian kan that lai hian Pathianin kan kutah theuh a tha zawng emaw a chhe zawng emaw thil tih theihna maw kan duh leh duh loh Pathianin a dah ve ve a ni. Chu chu vawiin hian vawi khat chiah kan piang dawn, vawi khat chiah thalai kan ni dawn. Kan thalai nawn tawh dawn lo vawiina thalai te hi. Kan that lai hun hi kan hmang nawn tawh dawn lo. Bible ah hian thalai tih thumal hi 400 vela inziak niin an sawi a. Chutiang bawkin thalai te hnena thu rawn pek hi a tam ber pawl a ni an ti bawk a ni. Engvang nge thalai te hnenah chuan thu rawn a pek kan sawi zo chiah ta rawh. Thalai te hi kan vang lai hi kan chak that lai ber, kan rilru chak lai ber, Pathian lama tlan tur pawh kan kan that lai ber, sual lama tlan tur pawh kan that lai ber a ni. Chu chu Bible hian a lo ziak chiang viau. Vawinia lo kal te hian khawi nge kan kan tih dawn, khawi nge kan duh zawk, khawi nge kan thlan dawn, kan vang lai hianin a tha lam nge a chhe lam kan thlan dawn. Pathianin kan that lai ber hi duh tih hi vawiin a inhre thar ila. Vanglai nun chen te kan duh thin tiraw? Vanglai nun chen zingah hianin Khawvel lama chen duh avanga nun hmang sual hi a tam ber hi an ni maithei a ni. Vanglai nun chen rau rauah khawvel lama nun chen te hi an nun boral pui ta hi a tam zawk an ni maithei. Isua Isua zirtir te zinga mi Juda Iskariota pawh kan hriat rawh. Isua rawnga bawl vanglaiin Isua ke bulah a awm. Isua thil mak tih tam tak pawh a hmu. Amaherawh chu a chhungrilah khan tiraw enge vanglai a that vanglaia a duh zawnga hun hman kha lo duh ve pawh ni maithei. Isua kha a hralh. A lawm em? A lawm miah lo. Isua kha a hralh a, lawm a hnekin a lungngai. A hralhna kha tiraw pawisa kha puithiamte hnenah pek let leh te duh, amaherawh chu an lo la duh tawh bik miah lo. Ama duh a vanglai a that laia Isua ke bula awm aiin hmun danga awm kha a thlang zawk. A tawpah eng nge a chan chu ama nunna hial a lak. Vawiina helai hmuna lo kal te hian tiraw kan that lai bera Lal Isua fak hi va pawimawh em? Hei ka sawi ve fo thin a, kan sawi chhuak leh lawk. Hei Bial Zaipawl Pathian leh hruaitute duhsaknaah Bial Zaipawlah kum 11 chawl miah loin kan tel a. Thursday zan apiangin hla kan zir thin a, tunah pawn la zir anga hei kan Bial Zaipawl te pawh min lo en thap mai a, an hah thin khawpin ka ring. Tam tak chuanin khawvel rawngbawlnaah te, kohhran rawngbawlnaah te tiraw Channa maw te an ti thin a ni. Thenkhat te chuan thian thenkhat te leh rawngbawlpui thenkhat te chuan i ning ve thin em te in ti thin a ni. Mara chu ka ning ngai lo a ni. Ka ning ngai lo tak tak. Kha rawngbawlna min petu Pathian kha a zawm a. Ning ning tih tawngkam kha sawi chhuak thei kha ka ni lo hrim hrim theih tawp a amah fak a thahnem ngai taka i zaia rawngbâwl kha ka tih mai tur a ni tih kha keimah ah hian A chiang em em a, chuvang chuan Pathian fak leh chawimawi te tiraw Kohhran leh a tha laia a tha lai pawla rawngbawlna a lo tel te kha a hlawk a, inchhir an awm kan hre ngai lo a ni tiraw. KTP ah ka in hma Kohhran ah ka inhmang nasa lutuk, KTP ah ka inhmang nasa lutuk a, ka va inchhir em tih hi sawi tur kan hre tawh em vawiin ah hianin. Bial Zaipawla ka tel avangin kei phei chu kum 11 chhung ka tel avanga thian tha tam tak ka chhar nasat zia te, kut themthiamna lamah te thil hrang hrangah hmelhriat thian ten lo awm a, thil tam tak keimah a ka tih theih loh tur kha Pathianina Bial Zaipawl rawngbawlna min lo dah ve avanga hmelhriat tam tak te Puih ka ngaih hunah pawh min puih theitu tur tam tak te kha lo dah a ni. Pathianin engkim Bial Zaipawl theihtawp a rawn ka lo bawl ve na, ka vanglai, ka vanglai chu Bial Zaipawlin ka hmang zo a tih theih awm e. Kum 11 chhung chu kan vanglai ve viau ang hei KTP ah chuan kan awm tawh lo tep tawh. Pathianin engkim min pe nupui tih loh chu an ti nga. Nupui erawh chu min la pe lo a, amaherawh chu min la pe ang, Pathian hian min la pe em em ang tih kha ka ring a. Chuvang chuanin KTP a inhman hi a chhir awm lo ni. Inhmang lo ta ila nupui ka nei kher chuang ang em tih kha hriat miah lo. Chuvang chuanin Bial zaipawl ka inhman avanga malsawmna ka dawn te hi chhiar dawn ila a tam lutuk. Chuvang chuan nangni pawh lo inchhir suh u. Hei thenkhat chuanin an ti, Kan hruaitu thenkhat te hei kan upa zingah pawh KTP over tam tak an awm a, an sawi ve thin em ka hre lo a, ka sawi rei tawh em le a zo tep. KTP a kan inhman lai khan kan van lo peih thei tak, engtinge in la peih zawk tih tawngkam te hi kei chu tha ka ti lo. Thalaia theih tawpa rawng kan bawl theih hun lai hi Pathian tana kan thawh contribution kan ngah hun lai ber a nia. An that lai huna thalaia theih tawpa an lo inhmang te kha an lo ning awm thin ka ti. Khatiang thu sawi tur te khan ngati nge an rilru a awm thin ka ti. Theih tawpa Pathian tana ke an lo pen lai kha engtin nge kan lo peih zawk? KTP a inhman tawh loh hnuah khanin an lo over hnuah khan an lo data thut nge tiraw? Khatiang tawngkam te kha helai hmuna lo kal te chuan i hmang ve lo ang u. Kan that lai huna theih tawpa kan tlan a, KTP tha lai kan lo ni tawh lo nih pawhin kan la tlan chhunzawm zel ang. Marawh chu Pathian chuanin kan that lai hun kha duh. Kum 40 kan pelh tawh chuan kan chak tawh dawn lo, kan rilru chak tawh dawn lo tiraw? Tunlaiah hei World Cup te awm a, ṭan zawng thlak thlak tha lai kan ni em tiraw? Ṭan zawng thlak thlak mai te kha tha lai te kan tam ber ang. Kum upa lamah chuan an ṭan zawng khan thlak an thlak ve tawh lo ang tiraw? Hei kan ka ding lama mi kan upa rual te pawhin tun hma te chuan tiraw Uruguay te maw Spain te Brazil te an ṭam rum rut ṭhin, an thlak an thlak ve lo. Tun hnuah ih ṭha tak ni tawh lo mahsela, chuvang chuan ṭhalai te chu thle thli ṭhin kan nih vangin Pathian hnenah maw Pathian duh zawng tia kan rilru ṭha kan chak lai ber thil kan tih theih lai ber hian ama lam hawi a amah kan fak hi a van pawimawh em tiraw? Chawhma kan ngaithla zuai fapa tlanbo kan sawi leh lawk. Fapa tlan bo kha tiraw, a pa bulah duh duh a ei thei, a in thei, a duh duh a nei thei. Mahse a pa bula a vanglai chen ai chuan a pa in atanga chhuah a tiraw, a khawvel thiante a ni mai ang chu. Khang te nena khawvel chen kha duh. Mahse a daih rei em? Daih rei lo. A tawpna chu kan hria. A pa ina a awm laia duh duh ei thei maw? A duh duh thlang a, a dawhkan a ei sen loh a awm lai khan khawvel an chen meuh chuanin enge a it kan tih chuan vawk chaw te kha it tawh a ni tawh, vawk chaw kuang, vawk chaw bel bulah te khanin it ngawih ngawih khan a awm tawh a ni. A pa bulah khan awm se chuan khang kha a it dawn lo, vawk chaw pawh a va hre kher lo maithei a pa bulah awm se. A pa bula a awm lai leh a awm loh hnu inthlauh zia chu kan hre vek ang. Chuvang chuan vawiin a lo kal te hian kan that lai hian tiraw Pathian hnenah, Pathian bulah, Pathian ke bulah hian awm ila tiraw thil tha kan chang nghal vek lo pawh ni maithei tiraw Pathian thlamuanna kan nei nghal vek lo pawh ni maithei. Kan nunte hi nuam takin heta mite angin kan hmang nghal lo pawh ni maithei. Marawh chu Isua tana rinawm tlat te hian an tisual ngai lo tih vawiinah hian hre thar ang. Tawpna atana kan sawi duh chu kan that lai hun te engmah kan tih theih tawh loh hunah chauh te hian a mi kohhranah Pathian tan kan nun pek ve kan tum. Khawvel tan kan nun kan hman chul te te hnuah chauh a mi Pathian tan kan nun hi hlan ve kan tum. Vawiina lo kal khawm te hi chuan Chumi chu i beisei lo ang u. Kan that lai ber, kan chak lai berin, thil tih theihna kan ngah lai ber hian kan nun hi Pathian fak nan hmang ila, a tan theihtawp chhuah ve theihna hun tha kan neih chhung hian ama tan tiraw i ta ka ni, chatuan atan ka thiamna finna zawng te Lalpa i tan a ni, hei hi ka thupui ber nangmah fak hi Ti thei turin i inbuatsaih ang u. Pathian thu kan sawi te malmin sawmsak rawh se. Tunah chuan special item lam kan lo hawi zui dawn ang a, Ramhlun East. Branch atangin Group zai kan sawm anga chumi zuah.